mishing tanuna hian kan du dan le ruwa man dan ni loin thila thleng fowa amai ro chu mishing te hun pui beranti nupui pasal in nei nia damdo in man ngai khopa mishing te chung har satna lo thleng ero a sheom dan tur I chut thiamo me heng kan video en tur te hi chu an du wang le an chak wang ni loin an nupui pasal nei ni hi ICU an hmangani pakhatna hi thermosar hi USA piang le Australian nin kumsang ni som panga khan biakin rong an bol ho na atangin tlangwal fel tak mei Dave Mosar nei nanin tonga rei in zui lovin in nei po an tum deuh mea in hual na te po nein Dave hian hi thar hi sakor chunga chuang chungin anupuya ta na soma hi thar po hian lo rem ti ani hei hi anin hual dan ani awangin anin nei ni po hian mo hi sakor to lai lira hruai turin ruam man na te po an siam ani chutia in nei an tum lai December sang ni som paruk thla chuan hi thar chu nute kan sarvei ti mu chu ania damdoin panpui ngal ani annat na chu en kol niin thamei tur an ngai lain biopsy result atang chuan anna hle ti mu chu ania uluk taka en kol ni ma sela niam lama panzel ti chu hairol ani lo a pasal tur Dave Mosar la chuan navio ma sela nupuya nei atum bur mai boxia adam reidon lawa ashia ta wangin athi ma nupuya nei ngei chu adu thu annu ashila anu chuan lorem tin hi thari chung te lampo chu shil hriat wat an nia anni lampon har san an soilo wangin in beron chung zelin in nei na chu buat sai an tum ta ni in nei turan in buat sai la hian hi thar hi khemo voi ni khai to ania tin voi ni zai puya tok to bokani amai ro chu a in nei tura te berin har satna an nei lem lo wangin ruwa man na po chu akal ve zela anin nei nia tan hiam December ni somthum an ruat ani chu anin nei ni tura an ruat chu doctor te po hriati ran nia amai ro chu doctor lam chuan hi thari chu adam thleng zodon lowa an hriata wangin a aya ma it nei turin an ron thunga doctor ronang chuan December ni somni pahnia khan St Francis Hospital Harfota ICU a chuan anin nei ta ni anin nei ni chuan mo nei tu chu pa ngai takina in thuama hi thar ero anat ema wangin a tho chuak theilawa khuma amu chung hian in nei korle tlereu manga chei moi nia anin nei na hmuna hian an chung tele an thian tha klem te tak tak an kala hi thari thian tha tak mai thalak thiam Christina Karas chu thala tura ti ania anin nei atanga da ka som pariat nuwa hi thermosar chu nute kan sarawangin a boral tange nge ani amai ro chu thamuang takin a boral ti a hriat theya in nei an tum ma sakni December ni somthum chu ama thana ni bi ka tan an mang nge nge ani Dave Mosar chuan athu soinu nung berak chiang taka ka hriat thei chu kanin nei thu tiam kha nia du thu sam le rilru nuam takin ka mangai chu ka thla ani ati panina Ariana le ethan kumsang ni som pariat khan thalak lama tui tak pani Ariana le ethan te chu thalak lam zirna workshop a chuan telin hemi tum hian an pani chuan tui chunga eng omna lighthouse thla la tura ti an nia chu lighthouse chu mun sang sanga tangin a thla te an han la a an thalak nal dan tur chung changa te po voi duai lo an ti dunani tuina in ang ti taka an thalak chuan an lunga ti leng dve te po niang an soi zui na sa ve thin khop mai heta tang hian in hnim hnai chawin a hnuwa phei chuan in nei an tum ta a anin ngai zon lai po thalak lama tui ve ti taka tlai ni tlatur han thlir dun vel te chu nuam an ti hle a anin nei an song bol dan vel tur te po an du dana in mu hle a anin nei na chu tlai lama ni tlak trepa ni se an duwa a hmuna tan po biakin thlang loin huan an thlang ani an huan thlan hi dil bul mai a om ani nge nge a dil hi thingsang enge mozatin a hol nge nge a Ariana po chuan anin nei dan tur chu movie alo mu thin ang thei ber tur ni don a hriat awangin a phur hle a leilung moina te chuan anin nei na chu hriat pui don nin angai ani Ariana in nei kor tur po chu zang taka siam ania Crystal lungmanga uluk taka chei moi ni
chung lung te chu tlai ni tla tur chuan aron chhun eng dona an pangpar khoi te po chu rose var lampang thiang hlim tak ania tlai ni tlak dona itnei an du na chan po hi ethana hian ariana hne na hiam itan chuan ni ang kania khoi hmuna po itan ka om zelang alo ti wangani tin anin nei ma hian ariana hian nawa kenglok bok kani in nei ni chu alo hnai zela amai ro chu tum ang chuan thilakal talo top mai in nei nan kar ni chi om to tin ariana chu nungzang na anei awangin an khuwa Minnesota damdoin pakhat Mary's Medical Center a hruai nia hei hi March ni somthum pakhat ani hospital lam soidan chuan ariana hian lunglam natna aveiti mu chuania tin athisenin aktak sakchunga oxygen a ken kol that tok lo awangin atak sabung then khat na tho aboi ti chu mu chu telani bok rang takin ICU a chuan an dalu ngala hemi nuwa hian pneumonia veiti mu chu ani le bok in nei chu soilo ariana ai nun na chan chu an thil tumber ani ta ani ethana po chuan rang takin a chung te a hril ngala rilru chu boi ve du khopang le amai ro chu na thana chuan in nei atum chu a thul chuang lawa ariana chung te lampoin an lo rem ti ve thawa wangin in nei tur chuan an in bot saita na thana chung te lam chuan ariana ai thi ma nge ya na thana nen chuan in nei ti ran du thu chu nurse te chu an hril ta top meya mak ve deuh mai chu ariana ai enkol tu lam hian an phal lo ari nom te reng nen rin phak pakin an lo phura anin nei dan tur po chu an ma ni dam do in lama thok ten boi pui anin huam thu thlengin an lo hrila na thana tan chuan chanchin lom om ber ani hialang anin nei nan chuan dam do in chunga room rem chang ber ni an hria chu anan sing sa a nurse te chuan moi takin room chu an chei saka cake te an order saka thei top tak meu an chu ani anin nei ma chi hian ariana chu ICU tangin na thana chu mu tir ania anin nei na tur po chu ruwa manang chuan akal tluang ve zela huna tam lawa wangle adin munina zir lo ema wangin ariana ai chuan ama enkol tu nurse pathum jinga pakhat Olivia Smith chu thiana ahmang ta top meya rin ai takin an limpian hei hi ka na thona hmuna ka thil mu to a chuan a hlim om ber jinga mi ti in narsenga moza chuan an soya anin nei na hi Taylor Swift suit ti tain an phu saka anin kut sui zo ariana hi oxygen hip turin room chunga da lu le ania anin nei atanga ni ni na a boral ani hetiang dam doina in nei te jinga ril ru khoi ber mai chu India ramami te an nia an ming hi Balrampur Hospital lamin soi chua phallawa wangin chiang taka tarla an ni lo thunga in nei te hi nu patuak ni an ni nge ani heng u naw pahni te hian an no pan lai an lo in tiam tawngin an u nawa aruala pasal nei an tuma pasal nei an tum la hian kumsam ni paruk le kumsam ni pakua upa ani anin nei na tura an ruah man na tur te po an zo fel thokhat to a som na po thanem tak an sem chuak ani in bo saina akal ve zela chung kolamina chutianga aruala mi pahni ina pasala han nei tur chu nga po an ngak lel to hle ani in nei na ni tlem te chaw om to tia chung ko pa ber chun na takin dam lawa Balrampur Hospital panpui ngalani ICU wa da ania adin muna cheleya doctor te chuam achung te hne na chuan adam rei don lo ti chuan hril ta top meya an ril rualian ta ber chu a fanu te in nei nia chung ko pa ber tel thei lo tur chuani a in nei tur te pahni po an ril ru chu a boi hleya ti wang ngai nan shelo an pa dam laya pasal nei chu an du thu samani boxi ti danom chun ni an hriat apa khumbula in kut sui tur chuan hospital lam chu an dil ta top mai ani hospital thu nei tu te chuan an chung kongen na an hriat chuan hriat thiam na na sa tak nen an rem ti ta a pa ber enkol na uata chuan mun bi gan ruah mana a ol sam theyang bera ruah man na hi siamani chair pali an da room po arem ang angin an chei nok noka chung chair a te chuan in nei tur te chuan thutira pui thiam chu lo kalin in nei na chu aron song bol ta ani
unaw pahnih te chu an in nei kor mawi tak nen chuan in ngai tlawm tak chungin an pa mutna khum chu an pan hnaya pa ber ero a tho chuak thei lo ma se a hmel atangin a hlim tiero hairual ani lo heng an chen vel na ril ru khoi ber le damdo ina om ve te mitui titlana sa ber pakhat chu chung unaw pahnih te chuan an pa mal som na dong turin a khum bula chuan an on bok khupa an mit atang chuan mitui a luang lo thei lawa pa ber po a in sum zo lo thua soi thei lawa wangin a kut chu khur chunga lo phar chuakin an lu chunga chuan a ngata mal som ta ani he pa berina a fa te pahnih mal som na ahlan chhon hi a fanu te nan du bera chuania apa khumbula anin nei chan po kha he mal som na am du wang hi ani a in nei te berle pa ber po an lunga oi tlang boka thlamuang takin chung ko pa ber po atuk tlai lama a boral ta ani